he nula chelo deuh mai hi tunge ani ti hria em I hrelo pal hrim ani lo chuan zoram khovel social media hian ilami khwal hle emoniang khung vun ngo kan ti sap kan ti te mo khu ilo tingi o nilo mizo nula mar nula mel thang dan hi a mel thatna pi lama avun nalna avun ngo na thi alar puya chu mai chutun lai phechon alar pui to lo a film chan thiam lutuk te hi alar pui zul zel ani hi tin mitam takin an fakna chu troll lo em upc ko ran ani aza pui lo na te mi faklo na ni mani lokhan kholgal achanna unrealistic kan mu ta te khan achan zeiziate tuna pong ma chop nen release le mai turan nei ti te kha kan mu ni tunge henu hi a ming ni reng I hreve to nga em a vunte en teu o a pian khen khi en teu a chit lo set sot je hi mo akal pel tu piang in an en non lo theilo khopa mi pamit la ani ve tlat adu om tok si cute kan ti te ala tel tlat zui le hal ni henu hi I hriange hrelo comment la maron da la kan mizo nula fakphu faktlak te chu ho u mizo mi pa te hian I fakila I choi moila thei top uncle na tur han I chua pui zelang u ke ni mizo tlangwal mizo mi pa te hian kan nula kan mai chia te kan choi moi lo chuan tu nam mi pai nge min choi moi pui chuangang he nu hi tunge ani ti I hriat comment lama iron soi ve don ni o